Laltuaia, Ziaktu, Nunmawia Fan Ai. Zan boruak reh leh dai ruih hnuaiah chuan Lentlang khua chu a ngui deuh hmuai hian a hriat a. A chhan chu an khawpui thiam Laltuaia nat lawk pawh awm lova a thih thut vang niin chu chuan khaw chhung chu a ti ngui nguai mai a ni. Laltuaia hi padam thlep thlawp, fiamthu duh leh mite ngainat rawn, pa ho ru deuh, Mi nupui pawh fiam zuk zuk hreh lo leh an mawng a han ben thuk pah a, leh tawih mai thin a, in pa hman loh ka chang a nia tih zauh te hi a ching a. Mahse tumahin a ni fiam leh mawng ben te mai mai chu an haw lovin an nuihpui uar uar zawk thin a ni. Chutiang khawpa mitinin an ngainat leh an lawm rawn nih vangin a fiamthu reng reng hi tumahin an ngaihaw ngai lo a ni. Tum khat chu veng mawng lamah hian pitar pakhat hi a thi hlauh mai a. Chumi tum chuan khawhar in a riak ve turin a thianpa nen an thawk chhuak dun ve hnak hnak a. Chu mithi inah chuan nula tlawn tlai tha zet mai pitar tunu hnem luai an tih chu awm a. Chu nula chu Laltuaia chuan a ngaizawng ruin nupui atan a duh em em a. Mahse ani ang hmeichhe mi lo lutuk tan chuan han lem kual vel dan thiam hek lo. Engtia han tih tur nge hre lovin a ral melh leh tawp ringawt mai thin a. Chutiang a ni chung chuan han chan ngawt a, midangte ta tura dah tawp zawng a phal bik hauh lo. Chuvangin, tun tum khawhar inriah hun hi hnem luai nupuia a neih theih hun leh hnem luai pawhin a mit mei hmuh ve ngei theihna tur hun atana a tangkai thei ang bera hman chu a tum dan a ni. Khawhar ina leng an ṭin sang sang a. Khawhar inriak tur tlangval ho chuan an mut tur an phah sang sang hlawm a. Midang zawngin an mutna tur an thlan zawh vek hnuah Naltuaia chuan a dai do ber kawngka bulah chuan a mutbu chu a phah ve sur sur bawk. Zan a lo rei a, khawhar inriak tlangval te chu an muhil fai vek tawh tihah chuan Laltuaia chuan pawna zawhte thawm thawm zinga pakhat chu man tumin thawm dim em em hian a chhuak zal zal a. Rei vak lovah chuan zawhte dum lian tha zet mai hi a va man hlauh a, chu a zawhte man chu a ruk a hrui a lo paipawn reng chuan a zakah tawnin khan chhukah chuan a bang liam a, a hrui hmawr leh zawhte chu a keng kawp ran mai a. Tichuan le, nakin deuhah chuan Laltuaia chuan a zawhte pawm lai chu lehlam bangkila mu chungah chuan a han theh phei lawp a, chu veleh a hrui ken chu a han pawt zui zat a. Zawhte ṭan lah chuan chu pa puan sin lai chu a tin chuan a ṭham a, invawn tan tum chuan nghet takin a ṭham ve a. Chuvang chuan chu pa puan chu a ṭham kan sak nawlh a, khan chhuk lamah a kang chho ta duai duai mai a ni. Chu chu a han hmuh chuan chu tlangval chuan Pitar thla chu a hrang ngei ni a ngaiin a puan sin lai rawn ṭham kan saktu pawh kha Pitar thla chu ni ngeiin a ngai a. A hlau lutuk chu a ṭe chhuak lo chauh a. Hlau chung chung chuan a puan sin lai khan chhuk a lo inbang chu a pawt hrawih a. Zawhte tinin, zawhte tinin a lo ham, zawhte tinin a lo ham nghet ve bawk si nen a lo ṭang ve deuh ṭuk a, a pawt ri deuh tuar a, a phih thla thut a. Chumi hnu chuan rang em em hian a mut hmunah chuan phei leh nghalin a inthawlh leh sauh sauh a. A lu pawh ti lang ngam lo khawpin a hawi pawh hawi chhuak ngam lo chuan a puan sin chuan a inlu khup nghal thuai a. A puan sin hnuaiah chuan a khur hlawk hlawk mai. Midang a hrilh ngam bawk si lo, engtikah nge lo lan leh ang tih ngaihtuah hlau reng reng chuan mutthilh pawh a muhil ngam tawh lo va. Chutianga inngaihtuah buai lai tak mai chuan Laltuaia chuan chu tlangval khur hluk hluk chungah bawk chuan zawhte chu a vawm phei leh a. A han phih let leh rual chuan chu tlangval puan chhin chu a tin chuan a ham ri leh tuar a, a pawt kang leh dawr a. Mahse chu tlangval chuan a lo man ngheh em avangin zawhte chuan a phih kan sak zo ta lo va. Chutiang a han tawn leh ah phei chuan chu tlangval hlau lutuk chu engmah pawh sawi lovin an riahna pitar thla chu a hrang ngei a ni tiin a zan a zan chuan a mutbu chu a tel a. Midangte hriat lovin a haw ta vang vang a. Chu chu a han hmuh chuan Laltuaia chuan a thil tih a hlawhtling inti tak hian zawhte hnenah chuan, I thawk tha e, nak zanah pawh min thawhpui leh ang che, a han ti sap a. Zawhte chu a chhuah ta rih. A tuk khua a lo var chuan an zinga pakhat a chhan leh vang pawh hriat lovin a zan la lain a inpu chhuak daih a ni tih an han hriat a. A mutna awl duai mai an han hmuh chuan inriak tlangval dangte chu an ngaih a tha lo hlawm hle tan a. Mahse, engmah han sawi chhuah a, an mithi chu a hrang a ni tih rinthu a han sawi chhuah chu tumahin an duh lo. A chhan chu, khawhar chhungte rilru tina leh tihrehawm thei zawnga tawngkam han chhak chhuah kha thil tih chi leh thil mawi nia an hriat loh vang a ni. Mahse, tumai pawh chuan chuti teh ngawta an thianpa tumahin an hriat lova a han inpu chhuak daih mai chu ngaih han tih thatna chi niin an hre lova. A ruk tak chuan an hlahvin an thla a bar ru em em hlawm a. Chutih lai chuan engkim hretu Laltuaia erawh chuan a zan leh a a bitum tur chu melhin an zinga dawi zep hmel pu deuh ber chu a lo chhinchhiah ru leh khiau tawh thung. A zan hnihna a lo ni a, hlauthawng ru dep dep a mu an ni bawk a, muhil mai lovin an meng deuh hra hlawm a. Mahse, zan a lo rei tak tak hnua eng thawm mah an hriat tak lovah chuan an muhil leh tan ta hlawm. Chutah, an muhil tui leh ta maw tihah chuan Laltuaia chuan zawhte dum lian zet chu man lehin a hma ang bawkin khan chhukah hrui a khai theih turin a vet leh te te a. Chutah, pakhat muhil lai chungah chuan a han vawm phei leh a. Zawhte lah chu a rum deuh ngul ngul a. Chumi zawh chuan rang zet hian hrui chu a pawt let a, chu pa puan chhin lai chu a pawt kang leh lawp mai a. Chu chuan tlangval chu a ti harh chiangin a puan chhin rawn ṭham kangtu chu eng nge nih thim zingah chuan hre thei hek lo. A hlau lutuk chu a khur zaih zaih a. Chutih lai tak chuan Laltuaia bawk chuan chu pa chungah bawk chuan zawhte chu a vawm phei leh a. Zawhtein puan a dek chiah tihah chuan a phih kang zui leh nghal zet a. Chu pa puan chhin chu zawhte tin chuan a ham ri uar a, a kang leh lawp mai a. Chu chu a han hmuh chuan tlangval pakhat chuan na men lovin a hlau ve leh ta. Chutih lai tak chuan Laltuaia bawk chuan chu pa chungah bawk chuan zawhte chu a vawm phei leh a. Zawhte in a puan a dek chiah tih chuan a phih kang zui leh nghal zat a. Chu pa puan chhin chu zawhte tin chuan a ham ri uar a, a kang leh lawp mai a. Chu chu a han hmuh chuan tlangval chuan na men lovin a hlau leh ta. Pitar thla chu a hrang ngei a ni tih chu ringin mut pawh mu zui ngam tawh lovin a puan thuah chu a tel a. Midang hriat loh chuan a haw ru ve leh ta zal zal mai. Zing a lo nih chuan an zinga pakhat a kiam leh ta a ni tih an hre leh ta a. Eng thil nge thleng tih chu Laltuaia chiahin a hriat avangin midang zawngte chu an awm a nuam lo hlawm em em mai a. Han inpu chhuak ngawt dawn se khawhar inriah hun a la tawp bawk si lo. Han riah chhunzawm zel erawh tumahin an chak lo hlawm em em mai hlawm. A zan thumna pawh chuan Laltuaia chuan a tih dan ang bawk chuan ti lehin, hemi zanah phei hi chuan mi pakhat maia duh tawk lovin mi pali lai a ti buai a. Thim zingah tuman an puan chhin lai chu zawhte in a rawn ṭham kan sak ang tih rin ngaihna hre hek lo. Thil dum lianpui rawn bawh thuta an puan rawn ṭham kang leh lawp ṭhintu chu pitar thla ngei a nih loh chhan tur reng reng hre lovin an hlau lutuk chu an muhil zui ngam ta bik lova. An ni pawh chu mut chhunzawm zel tum lovin a zan a zan chuan an intel a, an haw ve leh ta phiar mai a. Zing a lo nih chuan val upa te chuan thil thlen dan chu mak an tiin khawhar inriah hun tawp ber zanah mi pali ngawt mai a ruala an han haw thawt mai te chu a ngaihna an hre lo hle a. Mahse chutih rual chuan a hma zana mite thil lo tawn tawh thin atangin pitar thla chu a hrang ngei a ni ang tih leh A zan telin a chet a rawn ti na telh telh a ni tih chu an ngaihdan a ni. Khawhar chhungte tan pawh chutiang taka inriak te an ngam pa lo chuan an ngaih a ti tha reng bik lo va, an haider lui reng thei tawh bik lo. Chuvang chuan chhungkaw pa ber pawhin an khua a la har viau na a, an khawhar hnem tura riak chhunzawm zel tura sawm chu a ngam bik lo va, tumah an chelh ngam loh thu chu a sawi chhuak ta hial a. Chutiang a nih lai chuan Laltuaia erawh chuan an khawhar hnem tura la riah chhunzawm zel tumin input chhuah a la tum loh thu a sawi a. Chutia Laltuaia'n ṭinsan a tum lo avang chuan midang pahnih pawhin la tlawmngaih riah ve mai chu an tum ta zawk. Zan a lo ni leh a, Laltuaia chuan a tih dan ngai bawkin chu mite pahnih chu zawhte hmang chuan a han chhaih buai leh ta tak tak mai a le. Anni pahnih lah intihuai rei ngam lovin a zan la la han input chhuah em chu an hreh deuh avangin a tuk khua a lo var ve leh engmah sawi lovin var ṭianah an inpu chhuak dun ta nal nal a. Chu veleh Laltuaia chuan a tumah a hlawhtling ta ni tiin a rukin a nui tet tet mai. Chutia an inriak zawng zawng zingah Laltuaia chauh chuan engmah sawi ve lo leh hlauh nei reng reng lova a riahpui tak fo zan tinah chuan an ni khawhar leh zak ru bawk si chuan an thlamuanpui em em a. Riak zel turin an chelh sauh sauh a. An ti thain an duat thiam em em a, an ngainain an chhuang ru hle bawk. Chutiang a niah chuan Laltuaia leh Hnemluai te pawh an lo inngaihmelh chho tan ve ta tial tial a. Hnemluai lahin tlangval dang zawngin an phatsan a, an input chhuahsan pheuh pheuh lai a, Laltuaia erawhin an khawhar leh an zah hlau a, chutia an hmakhua ngai taka a riahpui tlauh tlauh bik mai chu ngainat loh ruala a chan lo va. A ruk tak chuan a ngainain Laltuaia ang reng renga a tana mipa tha chu an awm thei hian a hre lo va. A lo rei tak deuh hnuah, a thla a thla a riahpui hnuah phei chuan Laltuaia chuan hnemluaia mutna a inthawlh ru ve kuk thei tawh a. Chuta tang phei chuan inlawm zuiin an inzui chho nasa telh telh a, a tawpah phei chuan hnemluai chu a lo rai ta hial a. Laltuaia nen chuan nupa hlim tak an ni chho ta a ni. Chutia Hnemluai leh Laltuaia te nupa an han insiam hnuah chuan Laltuaia chuan khawlaia zawhte dum lianpui mai kha a hmu fuh leh zauh thin a. Chutianga a hmuh fuh tum te chuan a han duat thei khawp a, ei tur pe in a ei lai chuan nangmah avanga hetianga nupui hmeltha leh fel deuh mai nei thei ka nih hi tiin a chul heuh heuh mai thin a ni. Mite pawhin chutia Laltuaia'n uang reng renga a hun a hmang ral mai lo va, Hnemluai pi thla a hran zar a, Hnemluai nupuia a han nei thei hlauh mai. A thil tih, a ruka uan thuanna thil tih avanga thleng a ni tih hre lo chuan an lawmpui ve em em ringawt mai a ni. Laltuaia hi hetianga paho leh fiamthu duh, pafing leh remhre ru em em mai a nih rual hian Sa leh ral lakah pawh a duai hauh lo mai a. A hun tawp lama puithiam hna a thawh hma hian sa leh ralah hnu hma a lo ngaihin sul hnu a lo hnutchhiah ve teuh mai hi a lo ni a. Vawi khat chu an khuaah hian sapui a rawn hrang tlat mai a. Chu chuan an rante leh mihring chenin a hmuh remchan ang apiang chu a sehin a la hmiah hmiah zel mai a. Kar an kam lahin chu sakei mit nen chuan an kam kawp emaw tih mai tur hian kar lah chu a pal duh reng reng lo va. Mipui an ral ṭiin hmeichhe tui chawi ngam an awm tawh lo va, mipa te lah mahnia ram chhuak a lo lama han feh ngam an awm tawh mang lo va, an khua chu a hual chep hneh em em mai a. A chhan chu, chu sakei chu a fingin a lian si a, lentlang khaw mite chu a hmuhin an khawsa zia chu a thlir kim vek emaw tih mai tur a ni. An khawsa zia chu a thlir kim vek emaw tih mai tur hian patling zan zung leh chhun pachanga engtin emaw awm fal deuh zauh tawh chu a lo bei hman ziah mai a. Chu chuan khaw mite chu a ti mang angin tumah in khawlai tak ngial pawh an chhuak tha ngam lo va, zanah pawh mei han det ngama bar an awm lo tih hial tur a ni. Chuti taka an khua sapui laka an him lo leh an ral ṭi mai chuan Lal ngur hlira pawh a ti mang ang ta tak zet mai a. Chutiang chuan a khaw mi an ni emaw, khaw dang mi pawh ni rawh se, chu sakei huai thata tihlum thei apiang hnenah a darkhuang pakhat chu pek a tiam ta hial a. Chutia an lalin darkhuang meuh a han phal takah chuan khang pa ho leh pasal tha te chuan chu sakei chu tihhlum ngei tumin hma an la tan ta a. Tichuan khawtlang a inhawr khawmin sapui zim chu an rel ta a ni. Tichuan le nikhat chu sapui awmhmun khuarna nia an hriat Belte mual chu a khaw nawtin mipa awm tawh phawt chuan an rawn zim tan ta a. An rin ang nge chuan sapui chu lo awmin chhepchher leh eng eng emaw ri thei hrang hrang nena thawm chhuah hulh hulh an nih avang chuan sapui pawh chuan rawn bei ngam lovin mual chhungril lam pan chuan a tawlh lut ve zel a. Chu chu anni ho chuan an hual chep zel a, a tawpah chuan ruam pakhatah hian an hual lut ta nge nge a. Chutah chuan sakei chuan han tawlh lehna tur chuang nei tawh hek lo. Rum ngul ngul chunga ṭan lo khawhin a lo ang sen huam mai a. Chu chu an zinga huai sen ni pawha an hriat ngai loh. Lal ina darkhuang an tawk tar avanga darkhuang hlawh chhuah tum. Mahni hmasial tak pakhat Luta chuan a zuk pan hnai a. Rem leh rem lovin a fei chuan a zuk khawh ngawt mai a. Chu sapui lah chuan fei a khawh te mai mai chu a lo bum thiamin a sira lungpui awnah chuan a zuang lawn a. Chu pa lamah chuan rang zet mai hian a rawn tlan a, a ringah a rawn hap sak chat mai a. Chu veleh a awmna ruam thuk lamah chuan a zuan thlakpui leh ta daih mai a. Luta chu a ringa thin tliah sak avang chuan a thi zui nghal mai bawk. Chu chu an han hmuh chuan tumah chu sakei hma a ding ngam awm lovin an zam chhe tan ta a. Luta ruang chu chhuh zui ngam pawh awm lovin sakeiin Luta ringa a sehna atanga thisen rawn chhuak a liah sak hlup hlup lai chu an thlir thup mai a. Chutih lai chuan Laltuaia chu a rawn thleng thla ve chiah a. Uai, tumah in in chhan ngam na nge? tih leh a kawl hnam chu phawi a, sakei awmna ruam chu pan thlak a rual ta nghal a. Midangte chuan kal thla lo tur leh a chhuk a nih chuan amah pawh a lo seh ve nghal tur thu an hrilh a. Mahse Laltuaia chuan, Nu ber buai a talangah nau chaw ka fah hlan a, hetiang mahni thiante thlavang hauh ngam lova in lo din reng rih ngawt mai chu ni. Pawnfen feng zawk ta che u, tia nui huah huah pahin an thusawi chu engah mah ngai lo hian sakei chu a pan thla ta zel a. Sakei chuan Laltuaia'n hlauhna nei miah lova a pan thla lo hmuh chuan a mitmengah chuan a zam ta deuh tlat a. Mahse han insaseng turin insasengna hman tur awm lo hian Mei khup zul zul hian a lo ngur chhur chhur a. Laltuaia chuan, I se ai chuan i ngur ringawt hi chu a na lo zawk a nih hi Bengtawi, a han ti a. Chutah, inring panin a lo hnaih zel a. Han chet leh ngaihna hre tawh lo chuan Laltuaia chu a rawn bawh thut mai a. Chu veleh Laltuaia chuan a kawl hnam chu na zetin a lo vai chhuak ve nghal a. Sakei rawn zuang chal phel phawk khawp chuan a kawl hnam chu sakei chalah chuan a sat tlum hmawk mai a. Sakei chu leiah chuan a tla zawi hnawk a, a thaw hrawih hrawih a, a chal chang zui ta a. Chutah Laltuaia chuan Luta ruang lei dai a zawi reng mai chu a zuk pawm chhuak nawlh a, ko chung lamah chuan zo tak hian a pawm chho nawlh a. Chutah a sakei thah tak pawh ngaihsak zui lovin Luta zawnna tur hlang chak a sah san ta daih a. Chutih lai chuan midangte chuan sakei ruang chu an zim luai luai a, Laltuaia sahna hmuam hma te chu an han en vel a. Laltuaia chuan a lo sat naiin a thluak te chu a lo baw pur mai a. Chuta tang chuan Laltuaia huaisen zia leh a lo chak zia chu an hre tan a, mite chuan an zah ta hle hlawm a. Tichuan, Luta ruang leh sakei ruang chu khawchhung lam panin an zawn haw zui ta a ni. Kawt chhuah an han chuang kai a, an silai lawn leh thawm chhuah danah Lal chuan an sakei sual chu thah a ni tih a lo hrethiam nghal a. Upa te nen kawt chhuah lam panin an chhuak zui ta nghal. Lal leh upa ten kawt chhuah an thlen a, sakei sum riat lai mai tur an han hmu chu ropui hi an ti em em mai a. Chutah, tunge tihlumtu tih an han zawh a, Laltuaia sah hlum a ni tih an hriat chian zui leh takah phei chuan Laltuaia chu mite hma uang thuang taka khawsa kual mai mai thin. Sahrang han bei zawnga theihna neiah pawh an ngaih lovin chuti taka huaisenna a lo nei leh a khawchhan himtu a han ni reng mai chu mak a tiin a zah ru ta hle a. Chutah a lo intiam tawh angin sakei tihlum theitu apiang hnenah darkhuang pek a lo intiam tawh chu Laltuaia hnenah chuan a han hlan zui nghal a. Darkhuang chu Laltuaia chuan a han tum tu vu hlurh hlurh a, a phone rei em avang chuan a han lam zui titih a. Chu chu Lal leh upa te chuan an hlimpuiin an lo nuih hak hak hlawm a. Tichuan Lalpa chuan sakei chu amah ngeiin ropui takin a ai ang tih thu chu tiamin Laltuaia duh lo chung chu hlanga sakei bak nei bulah chuan an zawn kai lui a. Sakei nen chuan khua an zawn lut ta a. An haw haw hluah hluah a, a khan tawkin darkhuang chu an tum tu vu leh hlurh hlurh mai bawk. Chuta chinah chuan Laltuaia chu miten an zaihin huaisenna leh pasal thatna piah lamah pa ropui leh thei bik te chauhin an nei thin. Darkhuang hial a han nei leh zel chuan mite zah a phurh zual tirin ngainat a hlawhna leh Khawtlang a tihhlimna thin chu a hma aiin a nasa zual leh ta deuh a. Chutih rual erawh chuan a uan chu a thlah duh chuang lovin mi nute mawnga ben chu a la sim thei hauh lo va. Mahse, mi nu tumahin Laltuaia'n a mawng a ben sak a nih chu thinrimah an la thei hauh thin lo. A chhan chu an pasal te pawhin thik en a en lo va, Laltuaia hi zawng tu tan pawh huat a lak chi a ni lo ve an tih vang a ni. Nikhat chu thangkhat deuh thaw liam ta an lal ngur hlir a silai man saktu Chenkual Lal Thalinga chuan, I silai hi rawn tuai thing fawm ngawt mai teh, engmah ka phut lo ve, tiin a rawn chah a. Hemi tum hian ngur hlira hian a hma zawng zawng pawh an tlan phal loh khan. Hemi tum hian ngur hlira hian a hma zawng zawng pawh a tlan phal lo khan chuti teh thut a tlanna sum pawh phut lova pek let a rawn tiam ngawt mai chu mak a tiin Thalinga chuan eng emaw tak a chungah tih a tum a nih chu a ring ru hle a. Chuvang chuan a thlavang hauh thei tur tumah hruai lova Thalinga khua han kal ngawt chu a ngam lova. Chuvang chuan a khaw mite zinga pafing leh remhria, pahuaisen leh chaka a hriat Laltuaia hnenah, Nang ka pasal tha leh ka innghahna ber Thalinga khua ka silai lamnaah min telpui loh chuan midang han rin ngam ka nei hauh lo mai. Thuchhia thu tha han neih kawngah pawh nang aia rin leh innghahna tur chuang neiin ka inhre lo. Chuvangin, nangin min ho a ngai dawn a ni, tiin Thalinga khua a silai lakpuiah chuan a han sawm a. Laltuaia pawh chuan, Lalthu te zawng, Lalthu a ni mai a, a innghahna nih tluka chawimawina sang a awm thei hleinem, tiin Lalpa pawh chu Laltuaia chhannaah chuan a lawmin a thla pawh a muan phah huai hian a hria a. Tichuan, Thalinga khaw lam pan chuan khawnbawl upa te nen chuan an chhuak ta a ni. Nakinah chuan Thalinga khua chu an thleng a, Ngur hliran a lo ngaihdan ang chiah chuan Thalinga chuan lo ti tha viau mah se a rukin a phiar tih chu a khawsa ziaah chuan a man thiam nghal mai a. Chu chu Laltuaia pafing zet mai pawh chuan a lo man thiam em em ve bawk a. Chuvang chuan Thalinga'n cham tura a han sawm pawhin zanriah an tum loh thu leh haw leh vang vang chu an tan thil pawimawh ber a ni tih thu chuan an chhang a. Chu an chhannaah chuan Thalinga chu a lung a awi lovin a tum angin thil a kal dawn lo a ni tih chu a man thiam thuai a. Chuvang chuan a rukin mi a tir a. Ngur hlira te lal in atanga an chhuak tur lo danga lal in a rawn nawr lut turin a chah a. Chu a thuchang chuan Thalinga mi leh sa te chu Ngur hlira leh a mite pathum chu an pali chuan lal in an chhuahsan theih lohna tura lo dang turin lal in kawtah chuan an lo inhawr khawm tuau tuau mai hlawm a. A mite chu an tih turah an inpeih tawh a ni tih Thalinga'n a hriat chuan Hlira, chutia ka chelhna chei pawm duh tak si lovah chuan ka chelh reng thiang in ni lo ve. I silai pawhin tumpang leh sai pakhat chu min hawl tluk sak nghe nghe sin. Kha, Lala, tluang leh dam takin kal tawh u, a han ti a. Ngur Hlira chuan a silai chu a la a, Lal in atang chuan an chhuak ta. Lal in kawt an chuang chhuak ta maw tihah chuan Thalinga mite mi 20 rual lai mai chuan thingtum nen an rawn hual tuau tuau va. Chu chu Lal Tuaina hmuh chuan Khatia vuak hlum hma bak ang hrima min han hual ta tuau tuau nge in nih hlawm chu le, a han ti a. An zinga pakhat chuan, Khua hi dama inchhuahsan kan rem ti reng reng hleinem, tiin a lo chhang a. Laltuaia chuan, Inah ka nupui leh ka fapain min lo nghak reng a, dam taka ka kir leh lo va nih chuan an khawvel a tawp vek mai dawn asin. Chuvangin dam taka haw tura mahni inchhan pah a chet a tul loh nan kawng min kian sak tawh u khai, a han ti dup dup a. Anni chuan, I duh duh ti ta che, an ti rual thawt a. Chutah Laltuaia chuan, Chuti maw? tih leh a kawl hnam phawi a, a hnaih bera mi lu chhum hmuk khawp a sah chu a rual nghal a. Chumi zawh chuan, Eng ang pawhin min dan tum mah ula, ka haw kawng tur chu ka insat kaw zo lutuk tih hria ang che u, tih pahin a kawl hnam vilik chu a han rual zui nghal a. Thalinga mite chuan Laltuaia kawl hnam hawl phak a awm nih chu hlauhin an lu an chan ve nghal thei tih hriain an tawlh hnung dawr dawr hlawm a. Chu chu Thalinga'n a lo hmuh chuan a tum angin thil a kal dawn lo tih leh a mite chuan an dang bet zo dawn lo tih chu a hria a. A ver ther chhuahin, E khai kal tir tawh u, an ni kha ral an ni lo va nia tiin a mite chu han au a. A mite pawh chuan Laltuaia hmachhawn chak lo tih hriat deuh hian an thingtum ken lai te chu an paih thla phak phak hlawm a. An thianpa ruang lei dai dek a tlu zawi reng chu an bawi sawm nghal thuai a. Ngur hlira chuan, Le, tuaia hma han hruai ta che, a han ti a. Laltuaia chuan a kawl hnam vilik zauh zauh chung chuan hma a hruai ta. Chutia dumte ruang chen awm lek an kal leh hnu chuan Thalinga leh a mite chuan an hnungah an rawn um zui reng chu lo niin an hnung lamah chuan silai a rawn puak ta dur mai a. An bul lawka lei leh lungte chu a rawn deng khu nghal laih laih mai a. Chu veleh Laltuaia chuan. An duh tak tak a ni maw? tih pah lal leh upa te chu kal hmasak tirin lo han kal nal nal turin a chah a. Tichuan, hmun rem leh inphenna tha deuh laiah chuan biruin amah chauh chuan a lo chang ta ran a. Nakin deuhah chuan Thalinga mite chu an rawn hnai zel a ni tih a hmuh chuan a fungki chu a hma a leiah chuan a chhawp te te a. A lam pan a rawn kal zinga hmahruaitu chu a tin vang vang a, an kap thawr mai a le. Chu pa chu a euh thawt a, kawngthlangah chuan a liam thla nghal nawk a. Chumi an buaipui chhung chuan a silai mu chu a thun leh zung zung a, a kah nuam tur chuan a han tin leh vang vang a. A kap hlawm leh tawp mai. Chutah a silai mu chu a thun zui leh nghal a, mahse kah leh tuma a han dak chhuak leh chiah chuan a mi kah te pahnih zawna an hnung tawlh leh an khaw lam pana an inzawn haw lai chu a hmu a. Chutah, dam la phu leh mamawh lai taka min dan in tum mai ten a phu zawk kan ding chang zel dawn asin a ti sap a. Tichuan lal leh upa te chu a um zui ve ta nghal. Thui vak lo a um hnu chuan lui kamah chuan an lo thu hahdam hlawm a. Laltuaia hmel an hmuh chuan an thla a lo muang hlawm hle a, Lalpa chuan, Kha, khang ho kha i lo dang chat thei hlawm maw? tiin a lo chhawn var a. Laltuaia chuan, Pahnih an inhloh bak kha chu inhloh belh leh an hlau a ni ang, an rawn dik dak zui ta lo, tiin a chhang a. Lalpa chuan, Hetia min chah ngawt hian chhan a neiin ka hre reng a ni. Tunah chuan a hma ang bawka kan laka hleilen chakin min rawn run a, min rawn hneh ngei tumin an rawn che leh ngei dawn a ni, a ti sap a. Laltuaia chuan, Chu chu nghah chhuah i tum em ni? a han ti a. Lalpa chuan, Engei sawi awmzia nia, a ti he haw a. Laltuaia chuan, A rawn run hun che nghah ai chuan a runtu ah tan mai hi a tha zawkin a remhriat thlak zawkin ka ring, tiin a thusawi awmzia chu a han sawi fiah a. Lalpa chuan, Chu thil chu thil tha tak a nih ka ring. Indo puang hmasatu ah a tang sa reng tawh alawm le, a han ti a. Chutah Laltuaia chuan, Chuti a nih chuan keiman indo an puan chu kan tih ngheh sak ange. Lo han haw ta vang vang ula, khua in thlen hunah tlangval tha za deuh mi 20 rual vel rawn tir ula, an ni nen chuan nak zanah an khua chu kan han run ange, a ti a. Lalpa chuan, Chu, chhunzawm nghal mai tum a maw? tiin a han zawt nawn leh a. Laltuaia chuan, Chhunzawm chak awm takin min siam miau si a, ngawihsan mai harsa ka ti riau, tiin a chhang a. Chutah Lalpa chuan ei tur a la neih ang ang te chu pein fimkhur leh hlawhtling ngei turin a chah a, khaw lam panin a kalsan ta a ni. Lal leh upa te an kal liam hnu chuan Laltuaia chuan Thalinga khaw lam chu a pan zui leh ta nghal a. Khawdai atang chuan engtia hmalak tur nge ni anga, engtiangin nge anni lam pawhin ral an rel tih chu hriat tumin a veh ru ran ran a. Nakinah chuan a luhna lam kawt chhuah atang ni lo, hmar lam kawt chhuah atangin khua chu a lut a. Chu lam venga mite chuan tunge nih lo hria awm hek lo le. Zalen takin thlen in a thlang nghal thuai a. Chuta tang chuan khawchhung inrelbawl dan chu a ngaichang ta. Khawchhungah chuan mithi pathum lai an neih avang chuan indo leh ral bei lam reng reng an ngaihtuah chang thei lo va. Thalai mipa leh upa lam deuh chenin thlan laia an liam vek avangin khawchhungah chuan mipa an awm mang lo va. A awm chhun pawh tar leh upa te chauh an ni deuh lek a. Chutia, lu thum ngawt mai sun khua an nih avang chuan khawtual mite pawh chuan thil dang ngaihtuah vak nei lovin mikhual hmel phei chu an lo chhinchhiah hman meuh lo hlawm a. Chuvang chuan an khaw hmar lamah chuan mikhual an awm a ni tih reng reng ngaihtuah chang lovin an awm a. Laltuaia chu a zalen phah em em mai a ni. A duh tawka lal leh upa ten ro an rel dan te. Tunah mai ral bei thei an nih a rin loh thu te chu a hriat chuan a thlen inah chuan eng emaw vanga kal leh mai a duh thu sawiin hmar lam kawt chhuah chu a pan ta thuai a. Tichuan an khawmite rawn thlen hun nghakin lui kamah chuan a lo chawl dar dar a. Lalin a pek ei tur a la neih ang ang chu eiin a in bawk. Khua a rawn thim a, arsi a lang tan siar siar tihah chuan an khaw lam atanga a awmna lam rawn pan thawm chu a hre ta a. Chutah, chung mite chu Lalin a rawn tirh te ngei an nih tih chu a hriat avangin an rawn thlen hma ruahmanna lo siam fel vat chu a thain a hria a. Tichuan, eng ruahmanna nge nei an rawn zawh pawh a ruahman dan leh remruat dan zawng zawng lo hrilh thei tur chuan a lo inpuahchah sauh sauh a. Hmun ralṭi a nih loh vangin an rawn hmu a, an rawn hriat mai theihna turin mei a lo chhem alh teng teng bawk. Rei vak lo hnuah chuan an khaw tlangval mi sawmli rual lai mai chu an rawn lang ta khup khup mai a. Chung ho a han hmuh chuan a thla chu a muang ruin thaling a tlawm tham zet an ni tih a han ngaihtuah phei chuan a nui ru deuh tat tat mai. Chaltuaia bul an rawn thlen a, thuthmun te an han rem fel hnu chuan Val upa pakhat chuan, In chanchin lalin min hrilh a, ka rawn liam vang vang a ni e. Eng ruahmanna nge in nei a, engtin chiah nge ral i lo rel? tiin a han be nghal a. Laltuaia chuan, Chhun lama an khawchhung ngei a lut a, khawchhung chanchin a zir chian thu te. Lu pathum ngawt mai sun an nih avanga an buai lai tak leh an inrin loh lai tak a nih tur thu te. A tuk zan lama ruhna rilruk pawh chu thulh leh a, chu zan la la a beihpui thlak chu an tana chet a fuh theihna tur ber a nih thu te chuan a chhang a. Chu an thu hriat chuan a ti phur hle hlawm. A tuk lam nghah kher chu tul ti lovin chu zana run nghal thut thut chu an lo duh zawk theuh hi a lo ni a. Tichuan, Laltuaia ho chuan Thalinga khua chu an pan ta hlawm. Khawdai an thlen chuan mithiin a zai ri tlang tlang chu an hre thei a. Tichuan thawm dim takin khaw chhung chu an lut zui ta nghal a. Silai keng mi sawmli lai an nih ve avang chuan an zam lo hle a. Khawhar in zai a tawp tawh avangin khawhar in riak te chu thawn phawt an tum a. Tichuan hmun thumah inthenin khawhar in chu an thawng ta le. An rin aiin Thalinga khua te chu an lo tlawm hma vangin kut han inthlak a han inkah pawh awm lovin an tlawm diak thei a. Ṭing mitthliah chungin Zawlbuk lam an panpui ta a ni. Zawlbuk mite pawh chu awlsam taka tlawmin an ṭing mit leh thliah a, Lal in lam panin an khalh ta duah duah mai. Lal in an thlen chuan pawn atang hian Laltuaia chuan, Lalpa, kawng min hawn rawh a han ti a. Chu veleh Lalpa chuan Laltuaia aw chu a lo la theihnghilh lo nasa mai chu niin, Ka lal inah in la rawn lang nawn leh ngam a ni maw? tiin Ngur Hlira leh mi pali te chauh kha an ni emaw tiin kawng rawn hawn leh a silai rawn lek chhuah chu a rual ta nghal a. Mahse, a silai chu a hmeh puah hmain kawta tlangval za rual lai mai ding khup chu a han hmu thut mai chu, Eng thil nge thleng ta ngai? tiin a au chhuak thawt a. A silai chu a dah thla nghal ruai ruai bawk. Laltuaia chuan, I chet thawh hma kan chuh loh chuan keini khawte zawk tan chuan i laka tlawm pa eka tlawm kha a ni leh dawn si a. Chuvangin kan nu naute thla bar loh nan tiin chet kan rawn thawh hmasa ta mai a ni, tiin a chhang a. Lal Thalinga thinrim tih ngaihna hre lo leh a tlawm tiin pawm harsa ti taka inseh ruh ul chung chuan Engvanga hetianga thil tenawm leh huat thla la hi rawn ti ngam ngei nih? Tunah mithi pawh lumen thei lo khawpin khawtlang kan buai a, chumi hun remchang chu rawn chuhin maw hetianga in rawn chet ni? Lo ngai tak rawh u, in khua khi ka la rawn ram khawp ang tiin a vau tun tun mai. Laltuaia chuan, Lalpa, tunah chuan a chanchhe zawk i nih kha in hre reng la, Ka thu hi lo ngaichang ta che, a han ti dam dap a. Lalthalinga chuan, Enge sawi duh i neih? tiin a zawt let thuai a. Laltuaia chuan, I thu tiam i bawh chhiat ngai reng reng lo kha hriat ka duh a ni, a han ti leh a. Lalthalinga chuan, Eng thu nge tiam tura min duh? a ti a. Laltuaia chuan, Ngur hlira khua hi engtikah mah i run tawh tur a ni lo tih hi tiam la ka duh a ni, a han ti a. Thalinga chuan, Chu zawng ka thei lo. Ka nunna nen hian i thleng a nih ngawt loh chuan ka tiam dawn hauh lo che, tiin thinrim tak hian a lo chhang ve thung. Laltuaia chuan, Chuti a nih chuan i nunna nen kan thleng hmain i mite thisen hian han bual phawt ta che ila, tih pahin an mitring mit zinga pakhat chu a lu a tan sak hmawk mai a. Chutia Laltuaia'n zah ngaihna a han nei miah lo mai chu a thiante chuan mak an tiin khawchhung leh ral rama a zia danglam lutuk chu mak an ti em em mai. Lalthalinga chuan chutia a mi leh sa pakhatin nunna a han chan leh hmuh chuan Laltuaia chu chhai kual mai mai chi a ni lo tih a hre ta a. Chutah, Aw le, ka thisen chharin ka ti am e. Ngur hlira chu ka rawn run hauh lovang a ti ta sap mai. Laltuaia chuan, Chu chu kan inremna ni rawh se. Kan inremna bawh chhetu zawk zawk sake inseh sela, a seh lo hlauh a nia, a bawh chhetu zawk a i tang a nih hlauh chuan ka rawn kal ang a, i inchhung ngeiah i lu ka tan ang, a ti fiak thak mai. Tichuan, an inremna thu hawn chuan Laltuaia leh a hote chuan an khaw lam chu an pan leh ta nal nal a. Chuta tang chuan Thalinga pawh ngur hlir lakah chuan a inluling ngam ta lo va ni. Chu thil a thlen atang phei chuan Laltuaia chu ngur hlira leh khaw mite chuan an ngaisangin an ti tha hlawm hle a. Laltuaia lah pa tha, pa fiamthu duh leh fing tak a nih bawk avang chuan Lal leh khaw mite lakah chuan a tla tlum chho telh telh a. Khaw mipuite pawh chuan an ngaina em em vek mai a ni. Laltuaia hi miin ngaitlawm leh chapo lo tak a tih theih reng pawh ti thei anga awm duh miah lo. Thenkhatte anga mahni inpho lang leh mite hriat hlawh duh a, mite ngaihsan nih hlawh tuma khawsak ching tlat ang chi a ni ve lo va. A chakna pawh hi eng ang chiah nge a nih tih tumahin an hre lo va. Rit lak leh inbuan angah te pawh a chakna hi a ti lang duh ngai reng reng lo. Mau put nikhua pawhin a thiante put ang zat bak a aia tam a pu duh miah lo va. Chawilung han chawi kawngah pawh tlem a teh deuh pawh a tawk che hram a, a lian pawh a tawk che thei hram zel tho va. Huaisen lamah lah mite aia huaisen bikna hmuh tur awm miah lo leh ngam tak anga lang miah si lo hian a va huaisen em tih theih miah loh hian a tlan chhe duh miah lo thung a. A huaisen zian hriatna pawh loh theih lova lut a ruang sapui laka chhan a ngaih tum a, hual chhunga a zuk luh chilh tum leh Lal Thalinga laka a chet rawva tum deuh chauh bak kha chu huaisen han tih turin midangte chunga han lenna a nei zui lem lova. Chutih rual erawh chuan huai leh thla lam lakah erawh an sawi hat khawpin a khawsa ve leh thung. Vawikhat chu a thiante pahnih Hrangzika leh Laithuama te nen sa pelin an ram chhuak a. Chumi tuma an ram chhuahna hmun Satrah ngaw an tih chu tu khua mahin an ram chinah pawh an chhal duh loh. A ngaw chhung chenchilhtu huai hovin an khuaah ngampat an rawn chhuah palh ang tih hlauva an ram china an pawm ngam loh ni mah zawk. Huai sual leh mihring tihnat hreh hauh u lo te tawmbuk ngaw nia an ngaih. Chulai hmuna ram chhuak reng reng eng emaw thil tawn nei lova an haw ngai miah lohna. Chulai hmuna ram chhuak apiang eng anga pa huaisen leh pasal tha pawh ni se, sakhi te phei chu talh tum pawhin a khawn tluk theih hial ang tur khawpa sa a tlak thata an ngam em em na hmun ni chung pawha An vawi khat kal bak chu chhunzawm leh an awm ngai miah tawh lohna hmun ngaw ṭih bai awm tak mai hi a ni a. An ram chhuak tur pawh hi saṭah ngaw lama thang an tum thu an hriat hma chuan Laltuaia kianga ram chhuah chak hrim hrim, a kianga khawsa chak hrim hrim pawh hi mi 20 lai thurualpui an nei a. Mahse, an ram chhuah dawn zana an silai leh hriam an chei ṭhat lai vela saṭah ngaw ram chhuah an tum thu an hriat chinah erawh Chung an thurualpui sa tawh te chuan chhuan lam eng eng emaw siamin an thulh san leh vek a. A chhan chu chunga chanchin leh thil lo thleng chuan tlang a thang nasa in chulai hmun khera ram chhuah chu an chak hlawl hlawm lo va ni. Chuvang chuan an ram chhuah dawn tukah pawh an chhungte theuh chuan chulai hmun kher lova ram chhuak zawk tur leh an ram chhuah chhunga ngaihṭha leh thinthia an awm miah loh tur thu te chuan an han chelh deuh hlawm a. Mahse, Laltuaia leh a thiante erawh chuan mi huam hauh leh duham hovin midangin ram chhuahna atan an hmangin chu ngaw a satla ho chu an ṭhawng bo zo mai ang tih hlauhin midangte an kal ngam lohna turin an sawi eng emaw vel mai mai a nih chu tiin chulai ngaw chu Ngaw dang ang tho va nih thu te chu an sawi hlauh zawk a. Chutiang a nih avang chuan dan rual an ni lo tih hriain dan enah an en ta lo va. Tichuan, Saṭah ngaw lam pan chuan an inzui chhuak ta a ni. Nilenga an kal hnu chuan tlai ni tlak dawn suar suarah Saṭah ngaw tawn tirh chu an thleng ta hlawl a. Chawlh pawh chawl khawmuang lovin a ngawpui tak tak chhung luh chhuahna khan remchang lai apiang chu zawhin ngaw pil ril lam pan chuan an inzui lut ta thauh thauh hlawm a. Tlangkama a lo than thin dan ang tak tak chuan Saṭah ngaw chhungah chuan sa chu duh thu samin an tha a. Duh han thlan chat chat theih tur khawpin sa lah an tam narawh. Hetia ngaw pil ril lam pana an inzui mek lai pawh hian fimkhur leh samena meng nghal hlawm chu ni se la, vawm phak awm lek lekah hian sakhi leh sazuk an ti tlan deuh chhen reng a. Mahse, an tum ber sele a nih miau avangin an ti ral ṭi mai ang tih hlauvin sa dang chu an melh duh rih lo va ni. Nakin deuhah chuan ni a tla fel tawh tiin ram vah buk hlui tawh tak mai hi an hmu a. Chulai hmun chu tui pawh awlsam em avang leh a hmun chu lawi len vel a nawm riau avangin an thawm tha a, an innghat ta a. Zanriah an reh lai chuan Laltuaia chuan sairawkherh siam chawp sawk sawkin an thlang ruam hnah khar hmuna ram ar leh vahrit ilo zanriak tur vein a chhuak zui a. Hnah khar hmuna zuk thlen chuan ram ar leh vahrit chu an lo tam ngang mai a. A sairawkherh chuan ram ar pahnih chu per thlain a chhar zo buk lam pana chhoh leh mai a han tum chu, Laltuai! Laltuai! tia a hnung lam hla vak lo atanga hmeichhe aw ni awm takin a rawn au ri a hre ta thut mai a. Chu veleh leh hawi nghal thuaiin chhang let lem lo hian a hnung lam chu a han hawi kual vel thuak thuak a. Mahse, tumah chutianga amah rawn kotu awm reng reng chu a hmu lo va. Hawi let lehin buk lam pan chuan a kal zui leh nghal mai a. Mahse, pen 20 vela pen ta maw tihah chuan mipa aw ve thung hian, Laltuai, Laltuai tiin a rawn au leh ta lauh lauh mai. Laltuai a kal lai chu a ding leh chawt a, ei lo bawk chuan a han hawi let a. Mahse, tumah reng reng a zuk hmu leh hauh lo. Chutah kal leh tuma a inher leh chiah chu le, engtik laiin nge rawn thlen chhoh hman tih mai tur khawp a rang hian a hnung ban phak mai atang chuan aw thum zawi deuh bul hian, Laltuai, enge hetai rawn ti? a rawn ti chhur chhur mai a. Laltuaia chuan chuti taka hnai atanga tunge nih pawh hriat loh, mihring pawh ni lo tih hriat ringin a rawn ko leh thut mai chu a thinin a tuar ta lo va. Engtin mah a chhang lo hian a hnung lam hawi pah chuan a chem chu a phawi zawk a, a nu vai nghal pawp mai a. A hnung a lo ding dum zun mai, sam thlah hnuang nghawngah chuan a sah sak sawk mai. A satna bawk a, a lu chu a thlawk nawlh a. A lu chhum chu leiah a lir hlawl a, a nghawng atang chuan thisen hi a rawn chik chhuak puat puat a. Tlumi a lo hian a ding ngil ut mai. Chutah Laltuaia chuan, Enge, mi chawhmeh zawng haw lam te min rawn auh sek mai ni, min rawn ti buai leh tawh suang che, a han ti a. Chutah lubung a hma lawk a ding ngil ut mai chu a tlawh thal thuai a. A bula a lubung lo khap fuk fuk chu kawr lam hawiin a chhuih lir hlawl mai bawk a. Lubung lir chu rap awm zet mai hian kawr lam pan chuan a nui thla uar uar a. Laltuaia pawhin engah mah ngai lovin buk lam a pan san ta nal nal a. A buk panna kawngah chuan engmah in a rawn ti buai tawh rih lo. Buk a thlen chuan Laltuaia thiante chuan nui uar uar ri chu an lo hre ve a. Laltuaia hnenah chuan, Eng thil ngei zuk tawn bik chu le? tiin an lo zawt a. Laltuaia chuan, Eng thil mah zuk tawng lo ve, ti chauhin a chhang a. A thiante pawh chuan engmah an zawt zui tawh bik lo. Tichuan, ram ar chu puahin an siam zui nghal thuai thuai a, zanriah chu puar el evin an ei ta a ni. Zan a lo nih chuan chulai hmun chuan a zia a rawn chhuah tan a. Buk chhaka bungkung atang chuan phun bul bul thawm hi a rawn chhuak a, Eng nge a sawi ang tih ngaithlain uluk zet hian an beng an chhi a. Mahse, eng nge a sawi tih reng reng an hre thei lo. Chutiang chuan chawl lovin a phun bul bul reng mai a. Zan a lo rei deuh hnuah chuan bung huai chuan a zia rawn thlakin a thlanga bung huai chu a zuk au lauh lauh a. Thlang lama bung huai chuan a rawn chhang let ve lauh lauh bawk a. Chutah an thusawi chu buk chhaka mi chuan, Tuluma kha lo zin rawh se, mikhual kan nei e, a zuk ti a. Thlang lam bung huai chuan, Ka lo chah ang e, tiin a rawn chhang a. Chu zan chu a zan khatna a ni bawk a, bung huai chuan rawn hnaih chilhin engtin mah rawn ti lo mah se, thawm rap awm leh nel awm lo zet zet hi a neih reng avang chuan mutthilh harsa an ti a. Tumah chu an muhil thei hlawm lo. Nakinah phei chuan Laltuaia ning lutuk chuan, A eng chu nge maw in han hriat a in rik reng ringawt mai chu ni, tiin a silai chu lek a rual a, pawn lamah chuan a chhuak phei ta a. Chutah, Ngawi la awm ve hle hle ta che, tih leh a silai hmeh puah chu a rual ta a. A musep chuan bung zar chu a phuh chho ri thuau a. Chu veleh bung kung atang chuan patlingna tuar au thawm hi a rawn chhuak a. Chulai ngaw khawk rum rum khawp chuan a ṭe vawr vawr mai a. Laltuaia chuan, A hma aiin mut a ti har zawk dawn tlat mai ka ti, a ti duh lek. Chutah le, thawk leh khatah chhak leh thlang, chhim leh hmar atang chuan thawm hi rawn chhuakin eng thawm nge nih ber pawh hre lovin upa ten phung vel an sawi ang dik tak mai chuan chulai ngaw chhunga ramhuai ho chuan buk chu an rawn hual a. A darh mai dawn emaw tih tur khawp hian an rawn sawi ta vak vak mai a le. Laltuaia leh a thiante tan chuan mut chu khawiah ramhuai hovin buk an sawi hneh lutuk naah thut pawh thu nghet hlei thei lovin buk chhungah chuan an intauh leh chawrh thin a. Chutah zet zawng Laltuaia thiante pahnih chuan an hlavin ramhuai ho chuan an that mai ang tih hlavin zah ngai an dil chel chul mai a. Laltuaia erawh engah mah a ngai lo tih hriat deuh hian a thut hmunah chuan a thu ngawi kar a. In duh tawk khan han sawi teh u, a ti sup a. Muang chang hian buk che luai luai karah chuan a mut hmunah chuan a tlu zui nghal daih a. Chutih laiin a thiante pahnih erawh chuan enge an chungah thleng dawn tih ngaihtuah reng rengin ramhuai ho chuan an rawn luh khung mai angem tih te ngaihtuah chuan an mu ngam reng reng lo va. An hlau lutuk chu an hawi dun zawk zawk reng mai a. Laltuaia erawh engmah thleng lo ang maiin a muhil nge a meng tih pawh hriat loh hian a mu chhing duar duar thung. Nakinah chuan ramhuai ho chuan a zan khatna te ni bawk a, chutia tih thaih ringawt chu an duh tawk rih a ni ang, an ṭin san a, an reh ta diak a. Tichuan Laltuaia ṭhiante pawh chuan mut an tin tuah dun ve thei ta a ni. Zing a lo nih chuan zan hun hman zet chu an hlauh thu leh hetiang reng renga ram mite nena inhnaihna hun an la neih loh thu chu Laltuaia thiante pahnih chuan an sawi dun mawlh mawlh a. Tuk thuan an bawl chhung zawng chuan thil dang reng reng an ngaihtuah thei lo. Chuvang chuan eng emaw tawh sual te an tawk palh ang tih an hlauh thu te, Ramhuai ho chuan tihna tan hreh dawna an rin loh thu te thleng chuan an sawi zui chho zel a. Tuk thuan ei kham chuan an insiam a, an tum ber sele pel tur chuan saṭah ngaw chhim lam, sele a tlat thinna hmun nia an sawi lam chu an pan a. Chu lam, sele tlatna thin an sawi hmun mual an thlen hma chuan rin aiin a lo kham khawk rawk daih mai a. Kal a harin han chet vel a har em em mai lehnghal a. Chulai karah kal khan tha deuh awm lo vang chuan kal a ti har leh zualin an kal sawt lo em em a. Lianṭhuama chuan a rah birah chu a rap tleu palh a, ko sang leh awi bak bahai tak maiah chuan a liam thla ta vawn vawn mai. Rei lovah chu kham awi bak bahai tak mai innghahna bul thutah chuan a zuk insawh dawt a. A zal nghal hnawk a. Chu veleh lian hruam ang aiven tur chuan an theih anga hmanhmawh leh chakin an lawn thlaknaah chuan an chhuk thla leh ta a. An thianpa chauh lo chu thil dang engmah ngaihtuah nei ta lo chuan kar lovah an pawh thla ve ta thuai mai. An thlen thlak takah chuan lian hruama chuan nikhua a lo hre lova, an han sawi nawk nawk a. A rawn zi ṭalh ṭalh a, a rawn tho chhuak ve ta. Chutia a rawn thut chhuah hnu chuan anni chuan enge an na nei em tih te chu an zawt a. Mahse Lianhruama chuan engtin mah a chhang lovin a ngawi ngalh a. A melh ngai melhin lei chu a bih ngur mai a. Chuvang chuan a insawhna lamah a insawh dik chiah lo va ni ang tiin engmah an sawipui zui duh ta rih lo va. Ngawi rengin an thut chawlhpui ta ringawt rih a. Reimawi tawk an chawlh hnu chuan Sele mual lam chu panin mual rem leh nuam tak zawhin an kal leh ta a. An kalkawngah pawh chuan Lianṭhuama ṭawng duh ve tak ṭhin chuan ṭawng zai reng a rel thei lo va, a kal dan te pawh chu a dik chiah lovin a kal bu leh nghut nghut ṭhin a. Chu chuan an ngaih a ti ṭha chiah lo. Nakinah chuan lui an thleng a, chutah chuan tuite inin an chawl hahdam rih lawk a. Chutia an chawlh lai chuan Lianṭhuama chu a zia rawn dang thutin a thaw ri su su a, a meng pual var puap mai bawk a. Chu chu an hmuh chuan Laltuaia leh Hrangzika ngaih chu a tha thei tawh lo tak zet a, an thianpa chu mihring pawh niin an hre ta hauh lo. A ni reng lah tak a, Lianṭhuama chu khama insawh tlaknaah khan a insawh hlum reng tawh a. Laltuaia leh Hrangzika an thlen thlak kha chuan a lo thi fel reng tawh. An han sawi nawk nawk lai khan a kawchhungah tulum a lo lut chu niin. Chu chuan minung anga awm tirin Laltuaia leh Hrangzika te chu a lo zui ve mai mai hi a lo ni. Laltuaia chuan Lianhruama hmel chu han en a, a dangin a pang te chu a dai duk tawh hi a lo ni a. Laltuaia chuan an thianpa ruang a kawchhunga tulum a lu vangin an lo kalpui mai mai lek a ni tih a hriat chuan Lianhruama khawsak dan mak tak tak a khawsa a. Thaw leh suk suk thin chu thawk leh khatah a han tlawh tlu thut mai a. Chutah a kawchhunga tulum chu vauin, Nalhruama taksa hi chhuahsan rang rawh, a nih loh chuan ka silai mu hian a deng ngei ngei dawn che nia, a han ti vin tuar a. Hrangzika pawh chuan bawhbeh puiin hlau ru deuh takin a lo vau ve reng bawk. Rei ngial an inchai hnu chuan Lianhruama taksa chu tulum chuan chhuahsanin Lianhruama ruang chu leiah chuan a zal zawi nghal a, a dai dak mai bawk a. Chutah Laltuaia chuan an tum ber sele pel chhunzawm zel zia an ni tawh lo tih leh tunge zual kova han kal ang a, Tunge hmun lo nghak a Lianhruam ruang chu lo awmpui ang tiin Hrangzika chu a duh thlang turin a han ti a. Hrangzika chuan ngun taka ngaihtuah hnuin a hma zana an thil tawn te chu a han suang tuah let leh chuan Zualkova kal chu a thlang ta a, tichuan a rang thei ang berin Zualkovin a liam zui ta nghal a ni. Chutia Hrangzika Zualkova liam hnu chuan Laltuaia chuan thing tam tawk mai zankhua a chheh daih tur hi a fawm a. Chumi zawh chuan Lianhruama ruang zalhna turin awm chen vela sang hian thingtuai leh mau a dawh a, a chhan chu rannung leh thil eng emawin an tihchhiat vat loh nan a ti a ni. Zan a lo nih chuan Laltuaia chuan meipui a chhep hluah a, chumi chu vil pah leh a thianpa ruang ven pah chuan sapui a lo hnaih palh thut a inven nan tiin a kiang lawk thingkungah chuan Thangte a dawh a, chutah chuan a thu ar ar mai. Leng len hun vel a lo nih chuan Laltuaia chuan Lianhruama ruang chu che deuh tlat hian a hmu a, a han en chiang deuh chu le. Lianhruama kaw chhungah chuan tulum bawk chu rawn lut lehin a rawn thu chhuak ta luau mai a. Chu tulum chu tawng lehin a luhna mithi ruang hmaisa zawnga khawsa chi a ni leh nghal a. Chutah amah leh mah chu inbiain a phun mual mual a. Laltuai lam chu rawn hawi chhovin mitmeng rap awm leh pual hru hian a rawn melh chho run a, a rawn nuih vur vur mai bawk. Laltuaia chuan, Ka thianpa kawchhung atang khan chhuak thuai rawh tiin a zuk au that a. Mahse, chu tulum chu a luhlul chi a niang, Laltuaia thusawi chu engah mah a ngai lovin, Khaimah aw, lo en rawh aw tih leh a kuta a ludawm chu a han rual a. Vawi leh khatah a ring ruh chu a han herh tliak hmawk a, chu veleh a lu chu a thle thla buk a, a uai hnawk a. A lu chu uai hnuang hian a rawn melh chho ru a, a rawn nui leh vur vur a. Chutah chuan a thu tung vu leiah chuan a chhuk thla a. Chu veleh Laltuaia chu a awmna atang chuan chhukin Lianhruama ruang chu a zuk man a, a kawchhunga tulum lutin a kalsawnpui a tum chu a chawi lawk a. A mutna atana a siamah chuan a mut hnawk a, a thawh theih tawh loh nan hruiin a awmah leh a ke zawnah chuan a mut tirna dawhah chuan a phuar bet a. Chumi zawhah chuan mei chu thing a han vur vum hnuk a, a awmnaah chuan a lawn chho san leh ta. Nakinah chuan Lianhruama ruang chu a rawn che leh ṭulh ṭulh a, a phuarna hrui chu tal chatin leiah chuan a chhuk thla leh a. Chu veleh Laltuaia chu zuk chhuk zui ve nghal zatin a mutnaah chuan a innghat chho leh hnawk a, a hma aia nghet leh fei zawkin a phuar bet leh ta tlat mai. Chutiang reng renga an inven zan khua thak hnu chuan kawl a rawn eng a, ni a rawn chhuak dawn siar siar tihah chuan Lianṭhuama ruang zawn tur tlangval rual te chu lui dungah chuan an rawn chiar thla nak nak a. A rawn thleng thla hmasa phei chuan Laltuaia'n Lianṭhuama ruang a pu ur ur a, a mutna atana a dawhsak a a mut dawp lai chu an rawn hmu hman a, mak an ti ru hle mai. An rawn thlen a, engvanga chutia Lianṭhuama ruang chawi ta ur ur nge ni an zawh chuan Laltuaia chuan a kawchhunga tulum a luh thu leh chuvanga khatiang a tih kha a nih thu te, tunah pawh tulum chuan a chhuahsan tawh leh tawh lo a hriat thu te chu a han sawi a. Chutih lai erawh chuan tulum chuan tlangval rual thawm chu a za ve deuh a niang, Lianṭhuama ruang chu thawh chhuahpui tawh lovin a chhuahsan ta zawk a. Tichuan muangchang lovin an inzawn haw zui ta a ni. Chu zana Laltuaia'n Lianṭhuama a ven dan chanchin chu khaw mipuite titi a ni chho ta reng a. Hun a liam deuh a, kum te a han vei leh hnuah phei chuan Ngurhlira chuan Laltuaia chu a khawnbawl upa tan hial a ruat chho va. Lal inah rorelin a thu ve ta vang a. Lalmualah in tha tak sain Lalmual pawh a kil phak ve ta hial a. Nakinah phei chuan buh leh balah malsawmna dawng deuhin khuangte hial a chawi chho ta. Hun a lo vei zel hnuah phei chuan damlo han thawi vel te chu a thiam em avang leh a thawi dam theih thin em avangin Lalpa chuan khawnbawl upa ni chungin ama puithiam atan a ruat chho ta hial a ni. Mahse nikhat chu kawta a thu mai mai lai chu nat lawk pawh awm lovin a thut hmun atang chuan a let thla tawp a, a thi zui ta der mai. Chutia an khawp a ropui leh ngainat rawn em em maiin nat lawk pawh awm lova a han thih san thut mai chu khawtlang a nguiin khawtlang chu a reh hian a reh duk mai a. Engtikah tak Laltuaia anga pa ropui chu rawn chhuak leh ang maw tih chu an suang tuah theih chhun a ni ta chauh mai a ni.